ton makfahran ziak tu rama changte pakhat na thingbukin son mizo hla thumoi tak pakhat mongang pem ti tongkam ti hla thu lo chuana bul pakhat ni boka an soya chuan kan pi le pu te run le triawin kara an chen lain kho pakhat bul loka hian mong lian tak pakhat hi zan khat thil thuwa aloin son dai maya a omna hmun po a khuar dum nge nge a mak tak mai in chu mong nge mai chu hmun dang hla deuh maya alo ding lua mai ani ti in thumaka an soi thin ani hei hi mi then kat chuan mongang pem ti lo chhuah chan pakhat ni in an soi chu tiang dewa thil mak chu tun khuwa hnuwa tong anom tlat mai chu a hlo om lam ai mai in mak lam ani zawk ma a mak tak ani chu lo soila kanu pakhatin a soidan chuan anu nau nu pasal le a thian pa chu an thian dun chawin luya tuirinia an kaldona kong tum manlai kong hlui mi zongai to vak lawa an kalani ome chutian han kal chu kong thang loka hian thei hai ra em mai buklian pui mai hi an hmuwa he helai thei hai chu lova cha kom vemole akunga lianin ara boxia an tia an thira a holama kan lo don nia an tia ti chuan holama lo a ti in an kal santani liani lenga an kal hnu chuan tlai ho huna an hota a an holama an kallama kong thlang lama thei hai ra em mai an hmu ngei mai kha kong chaklama alo in sona alo ding lua to maya a buk dan le a kung om dan te kha chu alangai vek maya mak an ti ema enge om ziani ngai le tia mak ti tak maya an thlir vong lai chuan voi le khata namen lova soi ang mai hian thei hai buk chu arun chelu lui maya ati che tu la chu a hmu thei der silova chuta ofia fel firing thatak mai hian an mani ming dik tak mai hian arun auzuya chuta azet chuan an hlau khop maya an tlan ho wang mai ni he thilan hmu hnu hian an ngai a thalo khop maya a mai ro chu a hnuwa dam lo na le thil thalo an chunga engma a thleng zui talo ani pani na ram hnuaya sa anga in hmu tunma chuan mizo mi pate nuna khan ramwa abet tlat maya thilmak tak tong soitur po anom nual mai tin tun hnai deuh thleng po in thilmak tak tong anom bok ole in husakhi ti tongkam hi kan hreto ngaim o tunma chuan ramwa na in kapal halo omin a kapal tu chuan sakhiang chia a hmuwa wanga kap ta mai ni angin anin soifo maya hei hi tam tak chu an chuan lam mai te po ani thayanga a mai ro chu a tak nge ya sakhiang maya in hmu hi alo om tak thei alo ni ti chuan tong upalama chuan in hmu sakhi ti chu in haulam in ti thin rim lam soina alo ni ta a ram hnuaya sapela in kapal te soinan po an mang thin bok kan hriat lak dan ber ro chuan in ti thin rim in hau in hir ngho lam soina ani kapa te ka u te ho in min hril kala hriat reng mai chu ka han soi don te ang voi khat chu thian don hi sapel turin an ram chuaka kalpa chuan an ti bor maya takila chuan an chana tur ram an thleng ta a ti mol chung zelin an kal rang dona an han peng tran ta a mai ro chu an pen mek lai te chuan an la ti longa ma se mak deuh mai a thleng ta chutia kalpa an la ti mek lai chuan a pakhat zawk chu a thian pa lama a han hoilet ta a thian pa lam awa hoilet chu a thian pa chu sakhiang chia mai in awa putatlat maya chuti chung chuan ala tong reng mai bok si a mitte han nuaya ma se amang bokin a muswala ni lo ki te po ala nei ba reng tho mai amit chu a han nuai ngon le thina angai reng bok si amit vai mu sual satlia mai ani lo ti a hriat chuan
a thian pa sakhi anga mutu ngai chu a thata hau lo maya a thian pa liam ma chuan thian pa local te lo let le lok te atia a thian pa arun let le lai chuan mihring pa nga yang che in a mu le maya ti chuan a thian pa abula ron thlen chuan thian pa I ho vat te ang kan kal tumna lama kal hi arem ngang lo ni e chu tiang kha tiang chu ani a I ho le ngot mai te ang atia pakhat zok sakhi anga awa hmuala chuan chan le wang po om si lova let le ngot mai chu angai dan chu ani vak lo na in anin som thluta thawa ti chuan ina an ho tanal nala tluang tak chuan in chu an thleng thawa ma se zan lo ni a sakhi anga chang zok kha zandar som vela khosik pui rang chi in amana athita thut mai ani natlo na hran pa po amalamin anei an shelo mani loka kami kom soipo chu tiang deuh tho chuani a ani hi chuan an thenom pa a musaza tlat thungani ama khop mai in musakhi angkha ani thowa a mai ro chu a musaza thung ani chu saza angina mu ti na ani min hril tu hi a u te nen tui rial lama silai kengin an ram kala pathum an ni nge nge a an ho lama chuan an pathumin an kal howa an ti ti nak naka chuti an kal lai chuan an then om pa in lem na alo la hi alo ni a chumi ala zo pikara akal chu engmoti ti in achak an kalna tang chuan azuk buwa saza ang chi che in a mutlat maya akal pui midang te chuan pikve deuh hlek kar ani wangin an mu ve lem lova an then om pa in lem na alo la na hun tak hi kor rom ni in zukal tur chuan lu thlaka chole ngai ani a chutia lem na ala zo korlam apan chu koralu ma si in rale lama tangin azuk mu kha ani a chutia saza anga a mu miu tak sia chuan aso saza atia a mu theina le lo chan rem na lai tura chuan an tlan chuak chho wata a u te hne na chuan ta solania so atia chutia han ko mu chuan akal pui te chuan mihring mu in an mu thawa ani ro chuan a mu saza tlat mai ni nima sela an hnai zel ta ka chuan a mu mihring vele ta a ama na soidan chuan ma ani chuan kal ningat ila chuan kanin kap chiang viau don ani saza ang che in ka mu miu tat sia ati ani pathumna mai chenau pang pa ni thilton kami hriat chian tak mai che pakhatin anno pan lai dewa athilton a soipo mak veng reng takani a soidan chuan luya a thian nu nen chau chengkol le kai kuang lo man tumin an kala he lui hi an khua tangin a hlalu tuk lo na a mi an kal zen lova a chan chu lui kalna tham tak tak ni lo deuh si chak ai khor le chak ai mai cher chhitna tok ang vela an ngai ani chutia an kal chu kai kuang pathum le chengkol pakhat chi an man tia lui na lam ko chung vel tangin no deuh maya mai che ha chiauri hi an hreta a mi kal ven omani mo tunge muni yang le an tia chulama chuan an han chowa chopa chuan kal ve no mem ni an han tia mai che o hian ron changin voi thum lai mai engmo aron tia an han hoi kuala tuma chu an mulwa an khotlang wal pakhat mi fiam pe deuh mai siaman mai cheo ang dewa o ron ti dang lamin arun fiamani an ringa an nel boka siam chia te an tia law ngai na po an hra chuang lo ti chuan an thu chola chak ai te vel man tumin lung an pho zo tok an han phok le tana chuti lai chuan o thum deuh mai hian an pani ming chuan chiang le fi em maya an ming pum nga talamin horo aron ti tamaya an ni chuan siam chia an na ti chewa siam ani ngei tura an langai tlatani chumi nu loka chuan o bok chuan aya chiang le fia zokin ho nga ro aron ti le chura chuta zet chuan siama o ani lo ti an hra chiang ta a an hlau ta khop maya tin patling lian thatak tudom doma in per thole thin niom tak hi an hra zui ta a
an hlau lutuk chu baklengin an tlan hota a khomora in pakhata an tlan luta chu in nei tu pa chu alo om lava a hne na an thil ton vel an han soi chuan kal to reng su solaya son mi in engemo an tong neu ania alo ti ta ani helai hmuna hian chulaya no pang pahnih te kalma daya mi in thing an zai tira an zai lain a hlan in a chim thut maya chu chuan pakhat zawk palian le bumro tak mai samkir chuat mai o thum tham zet mai adel luma pakhat zawk ke ya na takin adel bokani tu nuwa an han ngai tua le tin chung thil te le an thil ton hian in zomna anei du mel hle in an hredewani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kal ome